Beiseina in i thlir zawk ang. Ziaktu, Sangte Ronald, Hebrai bung 11 chang 15 leh 16. Tin, an chhuahna ram chu lungkham sela chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Nimahsela, tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu vana mi a ni. Chutichuan Pathianin an Pathian tih a awm chu a zak lo ve, an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a. Thlemna tawk lo mihring hi kan awm lo vang. Thu tak hre lo, tlu reng te kan awm laiin thu tak hria a Lalpa tana inhlan ve ngei tawh tlu leh ta te kan awm bawk a. Thu tak nunpui tlat tu Lalpa avanga ram tha leh zual beisei chung renga nun mawi tak nunpui te pawh kan awm bawk. An tlukna a awm reng chunga thi ta an awm a. Lo tlu a thova Lalpa tan mi hrat tak kan hmu bawk a nih hi. Thlemna hian kan dam chhung hian min kalsan dawn lo. Thlem nih pawh inhre lo khawpa bo kan nih chuan harh a hun tawh. Kan nunna hian eng chen nge min peihpui dawn kan hre miah lo va. Kan nunna chungchangah hian thu kan neih miah loh hi. Chuvang chuan inring renga kan lo awm theih nan Krista Isua rinnaah i lo awm tlat ang u. Sual kalsanin thil tha tiin i lo awm tlat ang u. Khawvel hipna hi chu a na kan ti vek ngei ang. Mahse, chatuan nunna a luh ve kan duh si chuan inzawmna kan neih a rem si lo. Hetah tak hian khawvel hneha ngamtu kan Lalpa Krista Isua zarah hnehna kan chang thei a ni. Mihring lam atang chuan a huphurh awm run mai thin. Kan thian leh hmelhriat te awm dan te kan han hmu a, an khawsak dana awm ve chakna nasa tak a awm thin a nih hi. Keimahni ngei pawhin kan lo tawn hriat ngei atangin hipna a lian viau thin. Mahse, Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chuan khawvel thil ral leh mai mai thin te a hlimna zawn ai chuan kan thih aia a nun rawn hlantu, nun thar min petu tana nun hi kan thlang zawk tlat a nih hi. A chhan pawh kan hma hun chatuan kawl a lo en huna buaina reng reng awm tawh lohna, thih leh nat awm tawh lohna, hlim tawp awm lohna leh nuam zawng zawng awmna Lalpa kianga chatuana cheng tura kan rilru te kan dah ngheh tawh vang a ni. Reilo te nawmna uma kan phili buai lai tak hian kan nunna hian min peih loh san thut a nih vaih chuan Diabola leh a hote hremna hmun rapthlak takah chuan paihin kan awm mai dawn si a, sual bum hian i awm duh tawh lovang u. Pathian chuan hmun mihring suangtuahna pawhin a a nawm dan tur chhui chhuah phak rual loh khawpa nuam leh ropui chu min siam sak a ni si a. Chu hmun chu hmu lo mah ila kan beisei tlat thin a ni. Pathian a thu phelh tawh ngai lova chuan chu chu min lo hrilh tawh a nih kha. Mahse, bumtu thlarau sual chuan Krista thisena lei tawh te, mahni ta pawh ni tawh lo zawk te hi min ruk khawm a, min tihhlum a, min tihchhiat vek a tum a ni si a. Kan duh ang, nuam kan tih zawng taka khawvel lama kan la tlan a nih chuan hawi kirna chang i hria ang u. Chuti lo chuan ram ropui hi kan thleng hauh dawn si lo. Ral leh mai tur thilah te hian innghat lovila, chatuana awm reng tur kan Lalpa Krista Isua hi kan innghahna ber lo ni rawh se. Kan lo tisual tam tawh a nih pawhin hmangaihna leh khawngaihna a min tlantu a hnena kan awm ve theihna tura min sawm rengtu kan Lal Isua hi i pan mai ang u. Krista chuan Kraws-ah kan sual zawng zawng a lo thihpui vek tawh a, a thawh lehnaah thiam chang kan lo ni ta bawk a nih hi. Sual hian remchang rawn zawng thin mah se, kan hma lam eng tak hi i thlir tlat ang u. Korinth thawnhnih bungli chang 78. Kan hrehawm nep tak tun mit khap kar chhung chauva awm tur hian ropuina nasa tak chatuan atan min siam sak nasa tulh tulh a ni. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Lalpan malsawm cheu rawh se.